Chhimthlipui YouTube channel thirtute leh subscriber zawng zawng te chibai ka buk leh vek cheu a, vawiin December ni riat ni nga ni a ni a, tun tumah hian nimina Vaseikai leh Lawngpui Ghat a Mizo Student Union, MSU, General Headquarters hruaituten hnam dang sumdawng hnena pawisa an khawn leh pawisa an laksak chungchang ka rawn dah dawn a. Hemi chungchang ah hian vawiin ni ah khan Uaile Vathuangpui Sub Headquarters chuan thuchhuah siamin chu an thuchhuah siama chu kan ngaithla ho vang a. Hemi bakah hian thil hre chiang ber tura ka ngaih Vasikai Group Uaile President Jerry Remruatpuia nena kan inbiakna kan ngaithla ho leh dawn a ni. Awle, Christmas a lo hnai leh ta hle mai. Chhimthlipui subscriber zawng zawng te lo dam zel ula thu thar tha tak tak te nen hun kan hmang ho zel dawn nia. Awle, nimin December ni sarih nilai ni tlai lampangah khan Vaseikai ah leh Lawngpui Ghat ah MSU General Headquarters hruaitu inti ten hnam dang sumdawng pahnih hnenah pawisa an laksak tih social media tarlan a ni a. Hemi chungchangah hian vawiin December ni riat Ningani ah hian Vathuampui Sub Headquarters Yanglai Association chuan press release siamin hetiang hian an thuchhuah chuan tarlan a ni a. December ni sarih 2022 nilai ni khan Lawngtlai District-a Uaile Vathuampui Sub Headquarters area huam chhung Vaseikai hmunah MSU General Headquarters hmingin dawrte kar chhiain dawrkaite hnenah tihluihna in pawisa khawn a ni a. Hetianga kan area huam chhunga tihluihna leh tharum hmanga pawisa khawn hi kan duh lo em em thil. Kristian kan nih anga kan tih loh tawp tur thil pawl ang pawha mualphona leh hmingchhiatna nasa tak thlen thei a nih avangin Uaile Vathuampui Sub Headquarters in kan hriatpui lo a, hetiang thil tih hi kan remtih loh thu kan chhuah fo tawh a, amaherawh chu kan thuchhuah leh kan ngenna ngai pawimawh lo va, kan area huam chhunga hetiang thil a thleng leh hi kan duh lovin kan dem hle a ni. Tun hnuah chuan hetiang hi a thlen tawh loh kan beisei a, eng emaw avanga kan hriatpui lo a, hetiang thil hi kan area huam chhunga a thleng leh a nih chuan Uaile Vathuampui Sub Headquarters chuan na takin action a la tawh ang. Tiin Joseph L. Ngurthanzawna, Secretary ULA Vathuampui Sub Headquarters chuan a hming a ziak a ni. He thil thleng hi a pawi hle a, tun hma atang tawhin heti lai Vasikai leh Lawngpui Ghat velah hian hnam dang sumdawngte hnenah pawisa donation pawl hrang hrang ten an lo khawn tawh thin a. Engpawh ni sela hetiang thila hi Mizoram khaw hrang hrangah te thil thleng fo a ni. Amaherawh chu a chhuah a inchhuh luih, a vo a invo te heng te hi tun tumah hian a thleng niin a lang a, hei erawh hi chu a demawm tak zet a ni. Mizoram chhung zim te ah hian Hmun hrang hrangah Zohnahthlak te kan in zar pharh a, chutih rual chuan khaw hrang hrangah hnam dang sumdawng te pawh hmuh tur an kat nuk tawh a ni. Heng hnam dang sumdawng te hnena donation tia chhuan lam siama pawisa kan khawn thin te hi tih loh theih atana thil duhawm tak a nih rualin, Hun rei tawh tak atanga he thila hi kalpui thin a lo nih avangin a nawlpui ang pawhin kan in khapin kan insawisel lutuk lo ni te pawhin a lang a ni. Chutih rual chuan heng hnam dang sumdawng te hi mi neinung tak tak an awm laiin harsa ve tak tak te pawh an awm a ni tih hi hriat tur a ni a. Heng mite hnena uchuak taka pawisa Kan demand a, kan khawn thin erawh hi chu Paul hming tichhetu kan ni a ni tih hi kan inhriat a tha in ka ring a. Hetiang thil a lo thlen hian pawl hrang hrangte inlungrualna te tihchhiat phah a ni fo thin a ni. Chutiang chu a thlen lohna turin Vathuampui Sub Headquarters ULA pawh hian hetiang ang thil nimin a thil thlenga hi pawi an tih thu te thleng nawn tawh lo sela an tih thu an thuchhuah hi Mizoram chhunga pawl hrang hrang ten kan ngaih pawimawh sak a pawimawh tak zet a ni. Awle, he thil thleng chungchanga Vasikai Group ULA President Jerry Remruatpuia nena kan inbiakna an inthu chiang taka a rawn sawina hi i lo ngaihthlak chhunzawm teh ang. Aw, hello. Aw, Pu Jerry-a maw? Aw, ni e. Aw, eh, Vaseikai Group ULA President i ni tiraw? Aw, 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 ni e. Aw, Pu Jerry chibai le. Aw, chibai le. Hetah Lawngtlai tangin chhar te ka nia. Aw. Aw. Eh, kha tun hnaiah Vaseikai leh Lawngpui Ghat-ah khan MSU hruaituten vai dawrkai pawisa an laksak ni khan ka lo hria a. Aw. Aw, khati laiah kha thuchiang i hre turah kan ngai deuh hlek a. Aw. Khawngaihin in sawi dawn em miang? Aw, awle. Nia, Vasaikai hi Pu Sanchita dawr a nia maw? Nimin tlai dar li minute tak hi chu Pu Sanchita hian ka hre chiang lo, ka en lo vangin te mahse dar li leh minute 20 leh dar li leh a chanve inkar khami kar bawr vel kha tia maw? Chuan MSU an rawn kal lai tak hi an dawr hi ka khar a sia. Tawn lamah hian ka kal lo va, inchhungah keimah hi ka awm a, tichuan chhung lam atangin skateball khan ka kal vek a sia maw. Chuan skateball pawh kha a inkal ngei kha an tia inchung ngei pa pawh khan maw. Chuan kawngkhar kha an rawn sawi a ti. Tichuan tihian hei patling thinrim ang deuh thawm ang hian na deuh deuh hian an rawn sawi a ti a maw? Chuan inchung lampang te pawh kha inneitu te pawh khan inchung te pawh kha in te pawh kha a sawi a ti a maw? Chutiang a na chuan an lo sawi avang khan ka hlau lutuk kha room lamah ka lut ta a ti a maw? Tichuan thei patawp khan patling pathum pali mahni a mehsing chu pali an ni vang khan pali vel ni turah a ngai a maw? Thei patawp khan an pawt a ti kawngkhar khan pawt a tichuan hemi a chhung lama inkalna skateboard pahnih kha chu tikhan an bal a maw? Tichuan skateboard pawh kha ekin an nen khan tikhan an thla a tichuan a hnuai mi skateboard te pawh kha a inkau vek a maw? Chutiang chuan nia tichuan an lut a, ka hlau lutuk khanin inchhung pawh awm ngam tawh lovin hetah hian tui khawihna lamah hian ka chhuak a, ram lamah chuan ka tlan a tia maw? Aw, aw. Tah chuan MSU intih te chu inchung neitupa khan kawngkhar an sawi nasa lutuk leh kha laia a dawr a bel te baltin vel thawm vel ka hriat khan a mak ka ti lutuk kha ka va ka zut chuk a ka va en a tia maw? Tichuan MSU te kha Mizo a ti mai a, pathum kha inchhungah an awm a, enge in tia nangni hi ka tia, in neitupa pawh awm lo an tia pakhat kha chu chhuak ka tia maw? Tichuan a thiante an ni mai anga tina rilru kan nei avang khan ka ngaihven lem lo a tichuan pawnah ka chhuak nghal a tia. Tichuan MSU te chuanin pawisa kha Thingrem kha ka lock lo avang khan khami chhunga pawisa awm zawng zawng kha an la vek a ti maw? Chutiang chuan an kal nghal a ni awm tak a ni. Tichuan an haw nghal a, chuan Lawngpui Kat lamah an kal leh a, Lawngpui Kat lamah chuan Silima kha min pawisa kha an dil min dil a ti maw? An khu lamah pawh kan va kal a, thil awm dan te kha kan han Zawt a. Vawi khat kha chu ka phal lo a, amaherawh chu vauna chi kim khan min la lo vau vang khan thei patawm khan khatiang a min tih avang khan singthum kha min demand avang khan singthum kha ka pe a ti a maw. Chuan chu chu thil thleng dan tlangpui chu ni mai chuan keini kha a hnuah khan nimin dar nga leh Minute nga ni aw, chutiang vel chuan information kha ka dawng a maw? Phone call kha ka dawng a inkhawm tia mek lai khan lo kal rawh hei chutiang khatiang buaina chu a awm an ti a chuan ka va kal phei a chuan a hnuah khan thil awm dan te kan han zawk a hetiang hi chu a chi lo anga kan tia anmahni lah kan biak thei lo vang khan FIR te kha kan submit a maw chuan an haw nge haw lo tih te kha kan han zawt leh a tichuan an haw an tia Sawngterawta an ti avang khan Ani chuan FIR hi OC hi hrilh ila chutiang chuan buaipui ta la tawng te lampang sub headquarter hruaitu te pawh phone ta ila information pe ila Chawngte velah hian tikhan anmahni MSU te kha tual khaw muang sela keini helai atang hian motor hian um ang u kan ti ta a ni. Tichuan Chawngte sub headquarter te pawh khan nia kan sawi khan ngai pawimawh a. Hruaitute khan in ko khawm a chutiang chuan police te nen khan hma an la a maw? Udal thana kan man an tian mahni chu maw? Chuan keini kha kan thleng hman lo va, min rawn sawn a kawng kan tlan lai khan engpawh ni sela hei MSU ho chu kan hmu tawh a, chumi vang chuan min rawn pen ngai lo va let rawh u zan rei tawh khian tia keini chu kan let tan ta a ni. Chuan MSU ho Chawngte sub headquarter te leh police te kan COLA te nen khan tiang khan man an la ta a. Tunah hi chuan hei kan pu te COLA te police te lampang hi kan ngaichang tih ni hi. Chu chu thil thleng dan tlangpui chu ni mai. Aw aw ani leh tikhan zawhna kan zawt chho zel cheng a. Khati laia Vasei kaia dawr kai a kha hnam dang a ni ang a tiraw vai? Aw aw vai. Aw. Chuan pawisa an tham chhuak tih kha a ni ta a, engzat nge an lak khatah khan? Aw a zat chiah hi dawr nei tupa hian a hre thei lo maw? Singkhat sanga vel a ti ta a ni. Singkhat sanga ai hi chuan a thlem hi a ring lo maw? Ka chhiar chiah lo mai rawh chu a zat chiah ka hre lo a. Singkhat sanga vel hi a tia singkhat sanga hi chuan a tlem turah hian a ngai lo a ni mah chuan maw? Aw tichuan aw Lawngpui Ghat ah khan hnam dang sumdawng hnenah khan sim thum kha an la leh ta a. Aw, cheng sim thum aw. Aw, aw. Chuan engtin nge ni kha ti laiah kha khami dawr kai te khan FIR kha an theh lut lo tihna nge ni a a group uai leh ang khan FIR kha an theh lut. Aw, nizan aw nizan khan maw. Basai kai kha chu keimahni branch leh group huam chhung ami lai district mi a nih avang khan a zan a zan khan OC khan OC kha kan ko a maw? Engpawh ni sela pu hei kan buai deuh a i rawn phei thei ang em kan hria a ni pawh tlawmngai tak khan a rawn phei ve mai maw? Thana lama kal kan tum a amaherawh chu Thana ah hian ka la awm lo a tih avang khan a rawn kal a tichuan zan zan khan FIR kha kan submit nghal a maw? Chuan ani khan information kha ti khan a lo pe ve thel a chawngte lampang te pawh khan. Thei tawp chuan hma min lakpui aw helai kan police ho pawn maw. Aw MSU hruaitu te han tih ah khan enge ni kha ti lai ah kha office bearer te nge ni anga in hre thei em a lo kal te kha. Local hi pakhat hi chu vice president chu an ti a maw amah tak hi keimah hian ka hre chiang lo phone number pawh kan nei lo vang khan chu chu vice president tak tak nge eng nge ni pawh chu ka hre chuang lo mahse MSU chu a inti an ti a maw mi tam hmutu ten tin an rawn kal lamah hian parva an kal la helam an rawn thlen khan Vaseika an thlen khan donation khan lo demand an niang. Kei khua ka awm lo khami lai kha chuan ka lamah khan pawisa Basaika leh Lawngpui Kat lamah chuti zat chu min lo pek a ngai ang an ti an ti a maw? Chu chu mahse laiah Uaile te khanin e donation a remchang lovang tlawm ngai ru chumi tun tum hi chu a thei lovang keimahni hianin rem kan ti lo. an lo ti sak a niang. Chuan khami kha a nih chuan an tia ni pawh tha deuh khan parva chuan an va kal ve a. Amaherawh chu let lamah kha chuan Tumah information pawh pe lem lovin tihian tuna mi nimina thil thleng Vasei kai thleng phei chu donation chiah a ni lo maw? Dawr an rawk a ni mai ka ti mai tia kawngkhar te an tih chhiat a tiang khan thingrem hi mi pawisa an lak avang khan maw? A neitu tak tak pawn a hre lo a, a awm lo a, chutianga thil an tih avang khan donation ah pawh ka ngai lo. Helai a uaile te min hmusit vang zawng ni berin ka ring khatiang thil an ti duh kha chu maw? Nia, engmah khati laia uaile lam pawh in hriat tir lo va. Rawn tir kha chu force a in pawisa in thlusak kha ni deuh mai a awm dan chu. Nia, in pal zut engemaw in hmusit na ka ngai. Anih leh nia, khami chungchang han social media te an tih ri kan nih ah khan tun hma tang tawhin MSU hian hemi Vasei kai bawr velah hian donation hi an rawn khawn fo a tih te kha a awm ta. Khati laiah kha eng nge ni insawi chho ve leh dawn em miang? Aw nia, nia hei sawi hi chuan sawi tur hi a tam khawp mai helai ah hian hei MSU chauh pawh ni lovin hei kan Mizorama kan NGO kan thawhpui te maw he lampang te pawh hianin eng emaw hem lampang chhim lama program an nei hian eng emaw hi demand hi chu an nei ngei zel a kan inhnar nasa ni thin a chang leh nikum lamah kumin kum tir lamah pawh MZP te nen khan kan buai kha An ni pawh rem ti lo chung chung an vai ho an han vo a tikhan a tawp a tawpah chuan engtin tin maw khan vauna chikim vau khan pawisa an lak tak a cheng ching duk te khan kan va um a kha a dar viau mai khan te pawh kha maw. Helaiah hian buaithlak tur mai pakhat chu NGO pawl Mizoram kan thawhpui YLA te kan thawhpui te hian Indonesian an ti zel hi chu hriatthiam hi chu a har thin in a hmun dangah hi chuan hetiang thil hi a thlen pawh hi ka ring ngai lo va ka hre ngai lo bawk a. Chumi vang chuan helaiah hian tun hnuah chuan kan hnung lam thil zawng zawng te chu engpawh ni sela theihnghilhin hmalam hunah hi chuan Helaiah a hmingin ULA hruaitute kan awm a, ULA te tal hi min zah ber ve thin ta ang sela donation an tih pawhin hetiang lo deuh hian inlamnul lo deuh a tih dan te hi a awm ve tawh se tih hi chu kan duhthusam a nia. Tin, vai ho ah hian donation hi chu kan khap lo, amaherawhchu Chuak lutuk a thil tih te hi chu helaiah hian keini pawh a branch neitu te kan awm ve reng avang hian tun hnuah chuan hetiang thil hi chu a thleng tawh lo hram che tih hi kan duh dan a ni. Chu lai chu Aw khati lai khan maw? Kha nia Vathuampui group Uaime Uaile Vathuampui group Uaile khan thuchhuah an han siam ta. Aw aw sub headquarter. Sub headquarters khan aw aw Vathuampui sub headquarters. Khatiang ang zul zui deuh hlek khan khati laia group Uaile khan thuchhuah emaw tun hnua khatiang ang chi thil thlen chungchanga in duh dan emaw anga kha enge a nih thuchhuah emaw han siam in tum em? Aw hei nia kan han tum a maw? Thuchhuah engemaw hi siam hi chu kan tum a, kan siam fo bawk a, siam pawh keimahni hian maw? Mahsela awmzia hi a nei vak ngai lo va, tihian an rawn kal tawh hi chuan tlemin thlafal deuh hi an awm leh thin a maw? Chutiang hi heti hi nia dik an dinhmun hi kum tin hian ti hian helamah chhim lamah program eng emaw awm hi chuan rawn kal hi chuan hlawhchham a thiang lo tih ang hi an rilru hi a ni thin avang hian maw chutiang nia chumi avang chuan hei nia eng emaw thuchhuah te pawh siam hi kan han tum ve ang a tin Tunah hi chuan hei a thil kan CLA lam te pawh hian mi hian rawn support ve tawh a maw? Tun hma min rawn support lo tihna lam a ni lovin tun hma te chu phone te pawh hi helai a signal a awm loh vang hian kan inbiak pawhna hi kan inbe pawh zung zung thei lo. Tunah hi chuan hei. hmuna awm ang hian nimin lamah te pawh kan CS kha kawng chi hrang hrang te min kawhhmuh ve em aw. Chumi avang chuan kan CLA chungah te pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin, hmalam hunah te chuan keimahni ai hian hei helampang kan CLA hruaitute, sub headquarter hruaitute pawh thil chinchang hria a nih avang hian Tunah hi chuan awmzia keimahni chauh a kan do ai chuan anmahni te nena tang ho a kan han ti ho hi chuan awmzia hi a nei turah hian ka ngai bawk a ni. Umm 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 aw tikhan nia khami chungchang kha eh duh tawk dawn ta ila enge ani kha tilaiah khan han sawi bel duh i nei em a a va thuampui te lawngpui guard kha tilai in area kha nia i sawi ang khanin pawl tin mai khan tikhan a donation a ni emaw a bik takin hnam dang sum dawngah khan tikhan sum demand tawk tawk mai a kha intawk fo ni khan a lang a khang chungchang te enge ni han sawi rik hrim hrim duh te i nei em? Nia helaiah hian nia hei Kan vai chi mai ang, hnam dang sumdawng te atang hian hei donation te hi chi hrang hrang a awm a, pawl hrang hrang hei Mizoram a kan thawkpui te pawl hrang hrang te hianin an rawn ti ve thin a, chutiang chuan an rawn ti fo va, kum dangah te pawh amaherawh chu a thei tawkin a then hi chu kan inhnar haw thin a, chutiang chuan then hi chu An hotute hriat lova hnukhawi te pawh hi an lo awm ve thin a maw? Keini hrilh ngam chiah si lo, helaia hnam dang sumdawng te hian min hrilh ngam chiah si lo va, a ruka an pek chang te pawh hi a awm thin ta a ni. Nimahsela kumin tak hi chu hei tiang hian hma te kan han la ve a, heng tiang ngawt hi chu a dik dawn lo kan tia tin anmahni hnam dang sumdawng helai awm te pawh kha kan hrilh ve avang khan Information hi min lo pe ve thin a. Chumi chu nia kan dinhmun chu tin a sawi tak ang khan tun hnuah hi chuan a tute pawl pawhin ni ta ang sela donation hi kan duh lo bur a ni lova amaherawh chu an tih dawn pawhin an harsatna te an manganna te hi engkim hi keimahni helaiah hian a zo Mizo NGO Wale te kan awm avang hian a mi har harsa bang ang thlaphang te phei chu tanpui kan hre lo va maw? Tin khualkhua mithi pawh awm ta ang sela helai Basaika hi chu a pawimawh riau va, helaia kan unau te company a thawk te pawh a Mizo te pawh ni te eng emaw thihna chungchang velah te pawh hian thei ang tawk hian hma hi kan la ve thin a, nuam pawh kan ti a helai a zo awm te hi maw? Chutiang chu ni avangin harsa engmaw te harsa nan tawk a nih kha chuan tanpui kha chu kan hreh lo, donation zawng kher a ngai lo, an mamawh leh an tul kha chu tih khi helai kan Mizoram a kan thawhpui an ziau zawng zawng te hian min hriat tak ta ang sela, chutiang chuan inrem takin An thawhpuite kan ni a, kan intin mahni pawn kan thawhpuite an nihna vangin tumah inphatsan tur kan ni lo a, amaherawhchu thu tha leh engkimah hian intanpui tawnin chutiang chuan thawk ho ta zawk ta ila hma sawn ang em aw ka tia. Chuti lo chuan eng emaw hei ka sawi thiam chiah lo, an rawn kal a, hetiang hian thil an rawn ti a, a hnuah hian a Mizo leh a Mizo bawk hi Rilru na chu kan ni ve a, thinin a chutiang chu nia chumi vang chuan rilru tia intinat tawn lovin thawhhawmna tha zawk hi kan nei theihna tur chuan tiang hian phone te pawh in kan inbe thei a, thil engkim harsatna te pawh hi sawi ta ila khatiang zawng hian a tha zawk ang a tih hi ka ngaihdan hi a ni ve tawh maw? Chutiang chuan kan Mizorama kan NGO thawhpui zawng zawng te pawh Hnung lam thil kha chu theihnghilhin hma lamah erawh hi chuan kan duh dan te leh kan helaiah hian kan thusawi te pawh hi min ngaihthlak sak ve thin ta ang sila tih kha ka sawi duh chu ni mai. Aw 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 a lawmawm lutuk e. Awle. Aw hun tha tak mai min pe a, ka lawm e. Awle, kei pawh awle. Aw.